Oleh invite sebai fikole tuntu ma po hian min thlia ania tu phone nge ria kan tu ye so zong tra kangaina hei hi chu kala hungai lo heng te hi sap tunga seidan kan sir ho don ani oleh thumha nei tamavin to sir na la min thli ania sap tunga seidan chu tiang hi ani You are blocking my view. You are blocking my view. Je chu min hlia ania ti na ani. Hei hi engti kunai kan man theng ti chuan classroom chunga te mi in whiteboard imu theina turin an hlia che ani chuanin blocking kan mang thea you are blocking my view ti chuanin football lo enta ti chuan i ma palian deuh mai lo thua football kha thatakin en theloi mu thelo chuma chuanin you are blocking my view hetiang hianin atnena soi thei ani ti chuan tu phone nge lo kala ti phone kan soi thei ani a hianin whose kan tinga phone is ringing chuan ringing Whose phone is ringing? Whose phone is ringing? Kan ti me je chu tu phone nge ria whose phone is ringing ti mai tu ani ti chuanin kan tu ye so ti kan soina khan we are out of water je chu kan tu ye so ti na ani kan tu ye so ni chuan we are out of water tin kan soi mai tu ani ti chuan zong tra ka ngaina ani chuanin I like zong tra ni chuan monkey cry ti lo zong tra ka ngaina ni chuanin I like bitter bean I like bitter bean je chu zong tra ka ngaina ti na ani mai ani zong tra kha bitter bean ti tur ani bitter bean ti chuan hai hi chu kala hungai lo sap tong kan sei du na khan hetiang hin kan sei thei ani I have ngai mi alo te ani chuan never kan hmang ti chuan verb 3 lo kal nga I have never seen hei hi this je chu hei hi kala hungai mi alo ti na ani mai ani ole min hlia ania sap tonga kan sei du na khan you are blocking my view entiran moi min hlia ania ni chuan ta hian moi local masa moi you are blocking my view ti mai tur ani ti chuan tu phone nge ria ni chuan whose phone is ringing kan tu ye so we are out of water zong tra ka ngaina I like bitter bean hei chu kala mungai mi alo ani chuan I have never seen this ti mai tu ani ole tuna kan zir ho te hi try ti zok te ni chuanin he video hi lo save lo la khoi takim lo share sak ver hetiam lo share sak hian hetianga atitu tan po ha taka lu seng atitu tan po hianin aphurom zolani lo save ka chuanin midangin he video hi an lo mu tam pha don chuang lo chuwang chuanin lo share vela mi de pon sa tong lo thiam zo to ne kanin tan pui ton ti na ani chu ole poni se tuntum tan chuan du tok phela next video kan hule don ya